E good morning u hei a pi te inah ka riak a ka inkhawm dawn a ni a tan dawn a maw chhe lo hle mai hei keipawh kei chu inkhawm inkhawm thawmhnaw ka keng vak lo a hei hian nia chuanin boot sei khuan boot sei ka bun leh mai a. Awlsam mai a khua vawt bawk sia a senior tawh lamah hi chuan maw he hei ka inkhawm kal tur ka pi hei ka pi hnunin nau maw ka lo sawi ve ziah thin nula hmeltha a nula ka ti nu hmeltha nula te hi ka ti leh thin che maw a chhe lo lutuk a nula maw hi kan ti leh thin a a bula kan awm chuan kan lang kan lang iang lo vek lo in lak iang tawh nak lai hian hei ka inkhawm dawn a calcium ih pi corn ami kha te kan in vel a chhan chu umm chuan hei chhang lian pui pui te an ei a mahni tiat tiat maw vawiin chu a sabbath te ani bawk sia kan han inkhawm ang a chuanin kan inkhawm zawng ang khan kan kal dawn kha aw sawtah chin ho lampang hianin umm eng nge sum tuak nan Burma tanpui nan an tia eitur hrang hrang an siam a jacket kan lei nih chu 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 kan va kal ang a a ei leh in te hi chu kan thei ve zawng ania an support ve theihna kan va kal ang a chu hei ih in sawi hi lo dik tak tak a nih chu ka ka buar a nih chu englai te hi eh kan pa chu maw Indiana ka zin reng reng hian hei mi te chu an pasal ten e nuam deuh va hmang rawh te an ti a ni maw va ei teuh rawh chah nasa te aw hei kan mizo food a ni tih kha hre ve min thlahlel pui ve aw min duhsak mahse min rawn phone hian ngei hi tha leh lo deuh a ih tlem chuanin ih ih lo i health kha chu ngaihtuah ve la aw hei thau min ti ve ngai lo tawngkam mawi kha zawng ve maw amah pawh khan hei ih heti ai chuan healthy deuh se min duh ve tho chhan chu kan thau belh zel kan thau belh zel a natna te awm nih chu ka hlauh ve maw kan pa hi chu maw min ngaihtuah thei nia chuan eng nge chutiang a ih nu deuh tawl nu deuh pawh ni se kawr fual hi ha deuh ve anih chu chuan ih tunah thil tih eng mawni khawmpui te program neih deuh hei tunah tan tu nih dawn te chuan puan han bih te kha mawi ve a ni mai lo chuanin pi dang ni te pawh kawr fualin ha mai zel lo mi aw hak chang te awm ve kha tiang kha a ni mai a hetah chuan kekawr tlawn te pawn ha umm khatiang kha kan hriat ve te te ngai a ih helai sap ramah chuanin puan te hi to maw kan re thei chu ka lei pha ve lo chuvangin chu kan re thei lutuk a Indian ah pawh mi karah ka be ka be hi chuvangin ka hak phak tawk chu kawr fual hei second hand ka va thin kha a ni mai a tikhan chengkhat man vel aw ih keimah hi maw thil to ka uar lo hrim hrim kan pa te chu thil to uar kekawr te pawh branded ti vek chi nia kei ka ni lo ve a umm hei sap ramah chuanin mi hi an simple em em a incheina ai chuanin Pathian hianin kan thinlung hi en zawk ni chu Kristian nih phei chuan kei te pawh va inkhawm va inchei nalh hlut la engmah kha va concentrate lo la awmzia kha a awm lo ni chu chuai chuan simple te kan va kal khanin ih Pathian khanin nalh deuh a inchei te thawmhnaw to deuh deuh ha te pawh kha a en dang a dang dawn chuang lo a chuvang khanin ih mihring kan judge dan te a mi changkang kan judge dan te hi mi rilru tha te hi mi changkang a ni zawk a mi rilru chhe deuh hi an ṭhing a nih chu maw chuan hei kan kalkawng te tlem tlem ka hmu dawn chuan ka han uang vel mai mai kha tak tak in a inchei peih lo ve hrim hrim hi ka nia keimah hi kan inhmu leh dawn nia a pi hi ka ui ka favourite colour te lo ha vel ka lo ngaihtuah mai lo a inah nizan chu ka riak a maw an vawih khum pung pung ning a ka vawi e sawi ve la hei a pi chu hot pot kan tia kha tia chopstick a rawn la cute deuh ta rawn ti vel kha ni kha. Krista hnenah khenbehin ka awm ta, nimahsela ka nung a ni. Keimah erawh chu ka ni ka ni tawh lo, Krista chu keimahah a nung zawk a ni. Tin, tunah tisa a ka nung hi rinna a nung ka ni, Pathian Fapa mi hmangaiha ka aia inpetu rinna ah chuan Pathian khawngaihna chu ka bawh bo lo lo ve, dan avanga felna a awm si chuan Krista chu a thlawnin a thi a ni. Kan thuchhiar te, kan zavai tan a thar in Lalpan kan tisawm sak leh rawh se. Hei ka viewer rinawm PCC ni Sisi maw Kolasib khua e Kolasib khua e. Sa changtu Pu James Lalnilo Matianzo, Pu David Leivia, Elder Lalchungnunga Ralte, Elder Ramchungura, Pu Robert Renga changtu, Pu Makma changtu, Pu Lalthanmawia John, Pu Lalramzau Pachuau, Tlangval Laldingliana changtu, Pi Thanglovi changtu, Pi Mala Hlatsuii Patrol, Pi Zaliankurin Step te an nei. Rorel te, Indiana Mizo Seventh-day Kohhran Treasurer Pu David Levia hnen atangin Kohhran sum dinhmun tlangpui fel fai taka ngaihthlakna nei niin Committee kalten Kohhran sum dinhmun hi A ropuina hlipin a lo kal. Kei misual ber tan a lo thi sa. Min hmangaihna chu ka theih tawk chhuahin. Ka theih tawk chhuahin ka dam chhung zawng hian ka fak min lawm. Aw ka chhan dam tu Thlarau Thianghlim. Khan vocation te pawh hmangin chu mai bakah kei phei chu a hun a nung ber hmanpuitu ka ni a, hlim taka taksa in sawi sawi lai maw kha kha hriat a nung ber ni mai tur a ka ngai a, damdawiin a thil hriat te kha chu a chian dan a chiang vak tawh in ka ring. Khatiang khan a hun a hmang zo ve ta phut mai a. A thutna hian a thu ngai tawh dawn lo a ni. Minung dangte chuan an la thi dawn tih hre si a, mitthi te erawh chuan engmah an hre lo va, a ti. Engtin ka sawi chhunzawm? Lawmman an nei tawh lo va, hriat reng pawh an hlawh tawh hek lo. Vawiinah Pu Fela hming hi kan lam reng mai thei, kan hriat reng loh hun kha awm chho ta dawn le. An hmangaihna te, an huatna te, an itsikna te a boral daih tawh a, ni hnuaia thil tihah hian chanvo reng reng an nei tawh ngai hek lo. Hei inkhawm kan bang chiah a enge pi an lo sem hi. Mizo tawng pawimawhna an lo te an lo sem ve ngei a Mizo tawng hi hman uar tur sap i ni lo te inti vel sap tawng lam no kher a ngai lo Mizo i nih kha te inti vel. Hei nalh reuh tuk a pangpar te hi kan tawng tur. 20 maw? Hei eng ticket nge lucky ticket ami? Oi, hei theihna ticket hei chenga chenga aw. Engka tan nge in ti a hei ka youtube a ka dah ania nge in ti aw. Englo Burma tanpui nan. Aw. Burma tanpui nan. Ticket pakhat kha engzah nge in zel? Kan hmuh zawng zawng hi Burma kan tanpui vek dawn. Aw. Li kan ei thei nih chu chi hnih ve ve kan ei thei nih chu. Pakhat te te A nih chu. Hei leh hei cheng khat man pawh awm a maw? Drinks hi duh nge eng drinks nge awm? Moonstar te soda te. Pi lang la rawh kha pawisa ka nei ka keng lo. Hei an tam mai nih chu keimahni tlang mi hrim hrim te raw. Tunge a buatsaih tu ber? A buatsaih hi maw UTG USA tah khan group in ka buatsaih a maw? E aw. A va man hla dawn ve in diet leh lo mai ang aw vawiin chu nia kan lawm e aw engzah nge in zawrh a ui kan reh thei bawk sia free thei mai lo mi a eng engtin maw i tih ka youtube ilo en thin tih maw ai va han fel ta chei lo tui lo thau vek nge aw. Hei hi Lalzo atan ka lei dawn mawn le ka nia chuan hei hi a kei chu ka in ve ve lo ang hei ka la dawn pakhat a dum hi maw kan pa tan everything will be okay oh. Aw biryani tih vel tih kha hian chicken kan neih dan zir a khan tinghat pahnih kan neih chuan kan duh pahnih a kan la thei te pawn tam hmel. Leh ta hei hi a chhang ban a mi e chu hei tlangval nia maw aw ka unaupa tlangval nula leh tlangval ti lang deuh ta a tui em a tui em maw aw tep ringawt a e pakhat maw sawi la pi va rawh Pakhat chauh tih Chenga man tur maw nge a dang i duh mi i duh ve mi a hran hran ang kha maw aw Hei nge a Lawm e kan tem chin dawn mi kan tem ang aw hei hei tlangval hian min khilai a maw kan eng e Ui helai pai ka hmel pa ang em em ve. Mohinga a nih hi. Pi hmarcha kha ka duh teuh. Jizu jizu be ti vel. Ka thiam ve chu. Helai te kan la ve lawk ang. Hei hi a bawksa ril mi. ngai lo Philippine ho in ei thin lawm. Kha khai nge chau. Siang khao suai. Khao suai ang kha maw? Siang khao suai, siang ho khao suai kha. Tei tui hmel tak hi an tam bawl lo an tam an tam an tam thur nen kan ei pawlh thin Burma maw an tam thur leh siang khao suai Nangma siam mi chuan nangma siam ni em keimah siam chu ni chiah lo nan ka zawrh pui Helai te engin zawrh ve a. Ui hei te vawk lu mai. Ui tui dawn i lei teuh rawh. In hralh tha em? Aw hei kan kal ve nual kan hralh tha ve. In ti tha hle mai. Inkhawmna i bo char char a. Pi ka rawn zo tep enge i lei dawn nangmah kha i ei ve dawn. Kan kal tlai lutuk a ei tur zo vek tawh kan chang ve lo hei hi chhang ban ami buh ban ami ah not the sticky rice hei an dessert ve anih hi what did you call this one suini you put the coconut milk right inside That's nice. Hei pawh chhang ban hrang hrang. Wow. Va tui hmel ve a. Nangmah hi siam mi. In van fel ve a. Hei hi a chhum ang kha a ni em? Kawl tawng in ziak ka chhiar thiam lo lawm. A va hahthlak ve tiraw a a tha ve reng reng e hei buh ban hrang hrang anih hi ti mai ang aw buh ban hrang hrang hei ka favourite a nia a tui tawp a this one is my husband favourite kawl tawngin an ziak zel a ka hre lo. Hei hi papaya salad a nih hi eee tui dawn hle mai mohinga an tui chi chuanin wow hei hi tui dawn bawk a ni chu a free ni miah lo nia aw hei a free ni miah lo nia chu chu chhang ban leh tih vel a hrang hrang a ni mai ka sawi bik lo khan an ei nge aw. Tui hle mai hei kan ei ho maw Ka ti ngai lo ka bin hrep zel ka hre rawh ka ring zo thei kan ei chin ange aw chopstick hman ka zir ve ka tia Sa tawh hrim hrim che ta takin ah hei kha sibut sibuti mi kha sabuti i siam atang khan ka ngaisang tawh che maw ei teuh rawh. Chopstick hman der hian hei an suak mai aw ui a inbual thei lo hei ka mang chiah maw ka puar lutuk hi camera te hi ka hmu dik thei lo reng reng hei lai zawn a t-shirt tur ka lei a ka bawr tawp mizo a tawng hmang ve pawh an lo awm teuh a chuan hei baptist church of India na. An ta a chuan kan kalna hi Sunday school hall vel tawh kan thil veih na kha a niang a inzawm vek lo Oh my god oh apple strawberry ka ei dawn a maw ka inkhawm bang chiah. A thur ve anih hi strawberry hi. Hei in star em em ahh Rebecca i pasal chaw ei kan lo la a hei fried rice te eng nge i a? Hei hi Sichuan Sichuan fried rice an ti bawk e. Aw thak dawn nih chu tiraw va tui dawn ve ka in diet leh in diet leu leh mai dawn mi. Hei hi hot and sour soup an tih chu nia. Wow veggie vek tiraw? Veggie vek ni sa tel Chu sa miah ei lo. lo a. Me an na pawh tel lo. Thil ui pawh ei lo a maw mahse hei ah keini a ui ngei na hei kan siam ta zel mai a. Hei ei ei lo ka video te i lo lang ve duh ka lawm a chhan chu in nu video i lang duh lo hi chu ka hrethiam lo ta nih chu. Tiraw hei an complain luai luai in pa hi lang lo a tia kei chu a hman lai tak kha ka lo catch a chawi lai kha maw. Umm umm umm. Jess and Tori tiraw channel lo subscribe ula lo like sak ula lo share bawk rawh u tih kha a pawimawh tawp ta Zei tawp ta nih chu maw a chawi hi tui hmel tawp hei hi vawiina Rebecca i siam nia tui tawp a tui deuhin ei rawh u aw. Bye bye.